Vom khom YouTube channel kalau lom chewa vo in December ni som pariat sangni le somni pahni Sunday devotion Pathian chibai ibu kang u ti huna chuan ngarakili ṭhutphah ti thupuya mangin thocha toy kan Ngaithla ho le don ani Genesis bung somthum pakhat chang somthum panga lo chhir nga lang ngarakili chuan pa hne na kalalpa chuan a hma ka tho lo hi ngai lo lama ngai te su se mi chedan angin ka fil lo lai ani atin ni atia adap ngun hle na a milim te chu a hmulo ti thu kan hmu a kan bible lak chu a hi a bulvel soi chen ani lo chuan a fi azo lo dewa zako pakha a u hlavin anu nutra labana hne na padana ram rama atlan chhia a kumsom ni zet mai vo min li ai le rakili te le ran rual te awahlo a labana rong a bol saka a toizongin soita ila reita ka nuwa labana na endan te le a chhordan te alo dang lam zoan in kung kai na ten du thu sam lova tin amu manglama pathianin apian narama kir le tura ati angin anupui fanau te le ran rual te hruain labana omlo hlanin chung koin an chuak ta ani bung somthum pakhat chang som pakuana toplam kan chhir chuan khati an chhuah don khan rakili chuan apa chung ko pathian milim te chu aruk saka ti kan hmuwa chung tinin pathian anga an biak milim ai in nan te po an man thin an neya heng lai mi te dan chuan heng milim te hi ro khom tu ten an nei chhong thina rakili hian chu ro khom thei ni na milim chu apa ta hi aru ni in alangani labanan zakopa arun phata a ma se pathian in avenga mu manglama te hriatiria umawangin labana chuan zakopa chunga kut athak ngam lova ma se a pathian aruk sakawangin athinrim em maya zakopa la chuan anupui hmanga izok rakilin aru ti a hresi lova apor ve hle maya in chung ko pathian ro chu kan zinga la an lo omani chuan i hmu chuan tha ni ro se tiriap mai ani labana chuan an zong kuala adap kuala a hmulova li ai puan ina adapa hmulova rakili puan in chu milim omna ngei mai chu aron dap thleng ta a hmungei donin a lang si a rakili chuan milim te chu sanghong sei zangdam zinga athuk ru mana a ṭhutnan ta mi mai ani apa lo lu khana mei chiat na lo chuan lamin a tho du talawa a ṭhutna hnuaya ommiau si awangin labana chuan a hmu zo talawa zakopa thinrim chuan a chu a thal le tapung pu mai le ngala khalai vel kha than thu chu nia tukina thupuya ta na kan han man chan kan du lai tak chu rakili khan milim arua an hnam dan kan hrichiang lawa aro khom tu ni na alo ni phei chuan fanu ania fapa te chanpual tur ni om tak ania a chanpual ni pona lang lawani a thuk ruwa a ṭhutnan ta mi maya moi hnai takin mu ani lo nan chuan lam a siam boka a chuan lam siam la kha tho tura inti luina chi ni mi alo ani Ngaithla tu du tak tukina hian rakilin a boina bul a ṭhutnana chuan lam moi hnai taka siama a tho theilo ang mai hian kan nuna har satna ani emo pathian kan hlat ruk tial na emo lalpa kan fakna kong in hong theilo emo te kha kemania hian ṭhutnanin tho kan pui thei si lo hian a om fo thinani kan har satna tak mai kan ṭhutnan dik taka zebru hian chuan lam kan zong fo thina nulat tlangwal mi chiat mi pat aru ka rui hloti kemania pathian du lo zong om kan thla phal chi si lo pathian kalsan phana na kan man chuan si lo pathian aya kan hmai em po ni si lo ma se kan du em si kan von tlat kan thla phal lo te hi om thina hei hian pathian kan fakle choi moina tur konga te pathian ta na thanem ngai taka azong zonga inpek kan han tum tlat chi a hian min ron dal ta thina min ron tai ta thina
chu phor chuak ngam lovin kan thut nan tlat thin sia rakilin a mei chet na a chuan lamta ang mai hian thil dang chuan lama kan hmanga kan tho chhuah pui thei lo thin ani hi rongbol na konga ani emo thil rang ranga po hian chuan lam hi chu chuan lam tling tak ani reng don alani zelang then khat soitu chuan rakili hi naw chung a thi hmana chan hi heta zakopa thusoi te po hi ani ange te po an tia zakopa khan milim kol i hmu chuan adam lawang tha ani ro se lelin tharanga phei chuan atia maro chu hei tak hi chu bible a chiang takina inziak lawa ngai ro thil te po ni in alanga ma se rakili hi anu de loka naw chunga aboral tamai reng kha ani mi piang thar active tak rongbola in hmang em ini kani ma se ki mani a hian nun tlang lo var po lo kan chakna zong zong kan theina zong zong kan han ti dona ti hlei thei lo tir tu hi a om tlat mai thina hi hian rong kan bol na konga po kan huai sen ngam pha alo thina kalsan ngam si lo hian doi rutak chungin ar khol doi zok ang main rong kan bol pha thina hi apui em thina ni kan ril ruwa enge om leilam thil ro chun tumna kovel thil min dip dal tu Christmas kan thleng dona kan chung ko har satna thil rang rang a om theyang chu wangin chung zong zong kan thut nan thil ni a hriat te chu voina tang hian tho san ngam tumila e Christmas lo thleng tur hi kan tharau lam nun tuai tharnan man tir le tum ta ila kan tum na le pathian na tho infin in belbom thok ho thin hi engma in adal thei thin lawa tun Christmas hi kan tan tharau lam in tuai thar le na kan in refresh na lo ni sela kan chung kwa ke mani mi mal ko than member puite fellowship department kan rong bol puite le khotlang tan ngei po a mal som na kan ni thar le theina turin tun huna hian chuan lam kan man thin te in dapila chuan lam tling tak ani pon pathian ma a tluk lu puyang u ti in kan in som thar le ani lalpan mal som ro se